si mai ule pon hi zir lai te voina kan zir lai kan zir tran alo hun le ta a kan zira hun le ta a voina kan zir tur hi lesson number 6 footprints ania he lesson a hianin shapes chi hrang hrang te pawh kan hmang tangkai dawna chumi awang chuanin masabera shapes tlanglon kan hman tlanglon ber pali te alem inlo en photang o oya tikhan shapes pali te chu kan han enzo ta a chuan ti henin alem kha kan han siam chin bok ta a I heta hian triangle a oma square a oma rectangle a oma circle a awm bok ta tin a lehlamah hian milem kan siam bok ta heng ho hi shapes hmang veka siam tho ani tichuan a dawt leh kan kalang kan soitak ang khan heng shapes chi hrang hrang triangle te square te rectangle le circle lem ania a lehlama mi hi tukver lem ania ice cream lem ania a dawt le mi hi cricket ball lem ania a hnuai ber mi hi in lem ani heng zong pawh hi shapes hmanga siam vek kha ania chuwangin a hmalama mi nen khanin kan thai zawm dawn ani heng shapes te le a lehlama milem te hi kan thai zawm dawn a engnen nge in milang kan en dawn ani triangle hi engnen nge in milang ice cream hi triangle shape a siam ani wangin triangle le ice cream kha kan thai zawma a dawt le a square hi engnen nge kan thai zawmang tukver hi square shape a siam ani wangin kan thai zawm le ta square nen kan thai zawm le ta a dawt le a rectangle hi engnen nge kan thai zawmang in lem nen rectangle kha in lem nen kan thai zawma chuan a dawt le a circle hi cricket ball nen khan kan thai zawm ve le ta ni cricket ball kha a bial ani wangin circle shape nen khan kan thai zawm ta ani kan en thaliang triangle le ice cream kan thai zawma square le tukver lem rectangle le in lem kan thai zawma circle le cricket ball lem kha kan thai zawm le ta en kan thai zawm na chan te chu a lem khain kan en chuan an shapes awang ani ole tuna chuan shapes chi hrang hrang hmanga in lem kan siam kan on tar langa khang shapes chi hrang hrang triangle te square te circle le rectangle hmanga kan siam te kha kan en wang anga kan chiar anga engza nge om kan en dawn ani triangle kha masaberin kan en anga in chung siam nan khan triangle lem kan hmanga pakhat ventilation a pahnih pathum pali chuan panga zawai in triangle kha panga in lema khan hmuh tur a awm ta a panga kan ziak lang ta ni triangle kha panga a awma chuan square kha engza nge awm kan en ve thungang khami a in tak bera kha square a siam ani a chuan tukver kha pakhat pahnih pathum pali tukver pakhat a khan pali a awma chuan pakhat pahnih pathum pali bawk a awma
zavain pali le in takami kha pakhatania zavain pali le pakhat bel chu pakua lo ni ta chuan a dot le chuan circle kan en lenga ventilation a khanin circle in a insiama chuan kongka a honna kha circle bawk ania ti chuan a zavain pahnih a awm ta ni a dot le chuanin rectangle kan en ve thung anga rectangle chu kongka kha rectangle a siam ania chu lo chu enge ni le kan ti chuan he ta chimney tlang kha rectangle a siam tho ani wangin zavain pahnih a lo awm ta ani ti chuan triangle chu panga a awma square kha pakua a awma circle kha pahnih a awma rectangle kha pahnih a awm bawk ani ole tuna chuan shapes mangin mel lem kan siam dona circle pakhat le triangle pahnih mangin mel lem kha alo in siam sa towa ti chuanin a hnara tanin enge kan manang eng shapes nge kan manang a hnara tan khan square kan manganga a hnar lem te khan kan siam ta ti chuan a ka atan khan eng lem nge kan man ve thungang eng shapes nge kan man ve thungang kan thaya rectangle lemin a ka kan siam ta ti chuan a mit mul lem kan siam ve le thungang a mit mul kha rectangle bokin kan siama a le lam pawh kha chutiang bokin rectangle bok kha kan hmang le ta ni ti khan mel lem chu kan han siam chuk ta circle pakhat le rectangle pathum le triangle pahnih le square pakhat mel lem siam nan kan hmang ta ni